Ziaktu Lalnunpuia Hrahse awma chu a awm a, awm zawng zawng siamtu a ni a, engmah awm hma awm a ni, awm tirtu awm lova awm a ni a, amah chu awma a ni. Hmuh theih leh khawih theih hi awma awm leh awm loh fiah nan a tawk lova, kei ka awm a. Awm a awm loh rin hi rinna a tling hek lo. Ka awm leh awm lova awm a awm dan hril lova, awm a chu hringnun hriatna piah lama awm a ni a, rinna tarmit vua lo tan awm a awmzia hriat rual a ni lo. Awm nghenga ka awmpui ten awm lo taka awm hmun min sawnsan a, awm chhunga nat vawng vawng lai pawhin Ka thinlung chhungah a awm a, awma chu ka kiangah a awm reng thin. Ka lunglai a tui ral ni leh he mittui ngei hian hruk hul a hlawh loh nia pawh khawngaih mittui min hruk hul sak a, a zarah vanlal zarah hetah van ka tem lawk thin. Awma chu ka awm phaw ni suh sela chuan awm tawh lo tur khawpin hliam ka tuar ang a, phur zawh rual loh he awm chhung a awm hi ka chauhpui ngei awm si a le. Awma erawh hmangaihna a ni a, hmangaihna ka chhar thin chu hunah chuan awma chu ka tan ngaihdan awma a ni a. Khawngaih ka ngaih hunah ka tan ngaihman a awm si thin. Awm a awmna chu van mahni se, mahni chauha ka awm hlauvin vanram a kalsan a, a zarah, vanlal zarah hetah van ka tem lawk thin. Mahni chauh pawha him taka min awmtirtu chu awm a ni a, awm a awm lo chuan ka awm thei lo, awm a lo chuan ka awm hian awmzia a nei lo. Awm a chu ka hlutna a ni, ka hlutna chu awm a kiangah a awm. Awm a chu thinlung hliam hnu a nih vangin thinlung hliam te hnenah a awm thin a. Lungngaihna tinreng tuar hnu a nih vangin lungngaihna in a tuam vel ti kiangah a awm thin. Kalsan hnu a nih vangin kalsan nat zia a hria a, kalsan a awm te a thlamuan thin a, bik na bik a ni. Awm lo taka awm te pawh a awmpui zel a, awm taka an awm hun nghakin a awmpui thin. Awma kiangah chuan thla hliam te an sawi thin a, hliampui tuar te meuh pawn damna an chang thin. Awma vang chaka awm ka ni a, awma kiang awm hi ka awmna tur a ni. Awma awm lo chuan ka awm hian awmzia a nei lo. Awma hnen ka thlen hun chuan awm ngaihna pawh ka hre lo hial zawk ta ve ang. Awm ngaihna ka hriat loh nia ka awm dan te engkim chiang tawh ang a, awm dan erawh ka thiam tawh ang. Awm zawng zawng an ral hunah awm awmzia a lang fiah zual ang a, awma ka ta a nih zia a chiang zual ang. Awm lo ta la engtin nge ka awm ang? Awma ka kiangah awm reng ang che, kalsan tlak ka awm loh hi. Ka lawm e. Tunah hianin Tuikual South Branch lam atangin recitation thiam tak mai a min rawn sawi sak tu kha hei ka bulah hianin a ding mek a, a hmasain i hming min hrilh thei em? Valruati Tetei. Tuna i recitation rawn sawi tak kha tu zia nge min hrilh thei em? Upal Nunpuia hria se. Upa Nunpuia hianin recitation leh hetia ang thuziak ngaihnawm tak tak mai hi min hlui thin a, tin tunah khanin Hman zanah khan keini chu kan inkawm hman ta lo ta a, i inbuatsaih dan te min hrilh thei em? Aw ah inbuatsaih hi tia ka hman chang chang hian tiang ka in en ve thin a, zan ka mut dawn te hian tiang ka sawi a, ka inbual lai te hian ka sawi a, chuan ka hman chang chang in tiang ka sawi a, ka inbuatsaih ve nasa khawp mai. Inbuatsaih chhung a rei em? Ahh han ahh by heart kha ngai a by heart chhung kha a rei ve a mahse by heart khanin a tlar tir chhiar kha chuan awmzia a nei vek a kha khan min pui lutuk a a tha. Awle kan lawm lutuk e i rawngbâwl leh na tur zelah te duhsakna kan nghah na che. Lawm e.